mang an ni ale ni thalawate chunglam hoin Hashem pathian tranpuina kandil thina ti chuan ani chuan kan din na le tong traina te ngai thlain melo chang thina ni Tehillim kuf kaf alef sam za somni pakhatna chola tlanglama te khian kamit kalen chowang khoilama mi nge min tranpuina tur lo thlengang min tranpuina tur chu Hashem wanle le siam tu hena tengin lo thlengang ani chuan ike ai tluk a phalawanga nangma veng tu chu amu tholawang ngai te Israel ho veng tu chu amu thuin amu hi heklawang Hashem chu nangma veng tu ania Hashem chu ikut dinglama li khu tu che ani chuna ni sain aim nalawang cha zana thlain aim a heklawang che Hashem chuan thil thalo tin rela ka vengang cha inun na chu avengang Hashem chuan i chok le ilu chu avengang che tu na tanga kum khuain